tun truma kanen hole turchu American fantasy romance film kumsang kazakwa somkwa anti chua Edward Scissorhands tinia ato phlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me zan khachu vuratlak lain mai cheno pang pakhathian api hnena man lai chanchin ngai nom tak hril turin atia asoi main api chuan thon thu sei tak ani tur thu hril no pang chu amuthil thai mai lo wangin api chuan bakche chanchin chu a hril tanta a thon thu sei tak ani reng ani api chuan hun rei tak kalta a athil ton te chu achui kir wanga an khuwa chuan inventor hming thang tak a oma thil mak tak a siam chhuak thin a thil siam mak le dangdai tak mai chu mihring mi paruang ampu akutatan bakche nei ania chu aya lamak le zual tur chuan thlok nei le thil hre thei mihring thinlung ang nei na siam ani van doi thlak takin inventor chuan a thil siam a puitlin main a boral san ta hlau maya a thil siam chu a hminga Edward a phua nge nikhat chu nupakhat pek chu khua in tina chuan cosmetic zuarin awak kola chutia awak kolna chuan Edward a chena hmun tlang chhipa om chu a han thlenga a hmun chu amakin adang dai kher mai kongka chu kikin a hong zui ngala step mak tak mai loin do zuya chuan a chawa in nei tu hmu tuma kalani a chunga han thlen chho chuan in chung lo ong huau le banga thil mak tak intar te chu a en kuala in tri bai om me ma om lai chuan an hoile ta kil khata mishing ruang am ni om tak hi a hmu tatlat mai lau thong takin atol hnung hrut hruta ma se chu pa chuan zaidam hmel taka langin aron pan hnai zel pek chuan ama ti na tum ani lo ti a hriat nuin a chung te anom le om lo a zota Edward chuan a pa in a thi san to thu a lo hril a chanchin an hriat taka chuan a khongai thar hle a maya hliam om te chu dot takin a hruk sak chumi hnu chuan motorin a hruai hota ni in an thlen chuan an sitting room a hruaya an chung ko thalak te chu en kualin an fanu thalak an hmu chuan Edward an chelo ati khop mai pek chuan room danga hruai lein a thom hno thlak turin a hrila room chunga thil om vel a en kualna lama an water bed tuya da kha khum chu a vit pop ta hlau mai ama chuan a in thlak lei thei lawa a kut zung tang bakche om khat trup hian ati buai ani bere pek chu ron let lein a ron puya chuti lai chuan pon lama an thenom khoveng mi chanchin ngai ven tak te chuan pekin kara mi pakhat aphur an hmu wang khan an local khoma chumi zan chuan Edward pon pek le achung te rualin cho akil ve nge an vai chuan khodang hoi theilo lau si nui zadeu si in an thlir deuh thap mai Edward chuan a choi tur chu akut bakche therfur chuan ei tumin a bei ve na sa hle a zana pek chuan duat takin khuma amutira tui takin amu hil ta ni atu kaloni chuan mi paho na thokin an chok deu vek tin pek chuan Edward ta maya serte chu makeup mangin a thup bo saka chuti lai chuan a pasal bilan an huana nimbuk te chu alo chepa Edward ron kalve in nimbuk chu dinosaur lem moi taka a chhuwa nimbuk dang te po moi tak takin akat saka pek le a pasal te chu ati hlim hle ani chuti lai chuan anin hnung lama tangin hmeichhe pakhat a ron kala Edward an hmu chuan shrem hmuna tanga ron kala ni hi tin a khur zoi Edward an a hnai zel hnu chuan hlau in a tlan chiat san ta ni anin doorbell a rik rualin pekin ava hong thuaya an thenom nu ho chuan mi khwal an nei ti hria in hmel hriat chian nan choi khom an ron rota alo rem ti ve mai bok chonu lama choi khom na tura Edward chuan lo puin chohme a chan puya pekin bur an hondon chuan Edward an apa damlai a hre chuak zok mai a thil siam chuak kholin zanria an siam saklai te a mitthla in a hmuwa apa hian a thil siam te chu angai na thin em a chu wang chuan mihring kut bak che nei po a siam chhuah pha reng ani
bok chung kwa chuan an huan hnung lama choi khom chu an buat saya an thenom khoweng ron kal te chuan an huana hnim mawi tak taka in khat te chu hmunom an ti hle pathen khat chuan Edward chu alan dan danglam taka wangin an lo chhainom na chuti lai chuan mi pakhat lokalin alan dan danglam bik wang chuan tuma in hnuai chhia tir lo turin a fui nu havin Edward tan fiana ken ve theilo wangin eitur an lo bar chhok ve mek bok zana bunna chuan apa damlaya anin lian puya thon thungai nom lo le nui zathak taksi a chiar sak lai te chu angai tua chhok le a chuti lai chuan pon lama kim chu abial pa le a thian te nen camping trip an kal ho chu aron thleng ve chia athom no pom tronin room aron luta light an tian chuan dar thalang atangin Edward an hmu chu a phu chiang kher mai a tre chel chu la Edward poki mang tho chuan alo hlau thong ve hle akut chuan amut na chu a chhun pop le phung nge kim chu hlau lu tukin anu le paru ma tlan luta pek chuan hadam turin alo ti bilan Edward chu room danga alo hruai vata ti dunin a fanu a in ti nula hnuwa a khosak du dana alungoi lo thu te a hril mel Edward chuan ram chu straw mangin a in ve a rui tan ngal der in kom ngai tura adu wangin pek chuan kim ron hruain a in hmel hriat tira Edward lo rui to lai box si chu chhuata a let thlatop mai atu ka chuan Edward angai sang em tu Esmeralda chuan a huana himte kat sak turin a soma suan moi tak a siam sak nuin in tura ron ken sak adu lo thu soyatum lai takin aluak tabor mai chumi nu chuan peki fapa Kevin ate skula akala Kevin chuan chuang takin lekha manga thil moi tak a siam thei thu soin ani chuan alo siam sak zel bok chumi zan chuan kim bial pa le a thian nu zanria anei puya Edward chuan akut zum le hriam tak mang chuan sa alo chan mol an chung kwa chuan a thlona mi huan moi tak a siam sak thin thu te chu an lo soya Edward chuan a sachan kim pek a tum lain amal chunga ati tlapal ta hlau mai kim chuan lungoi lo takin a choi lai chu a thosan ngal mak nim akat sak pakhat chuan nim buk siam moi mai baka ui buk chi te po moi takin an hmul a me sak thei ti a hre chuaka chumi nu chuan an thenom khoweng ten lo hrele in anui hmul me tir turin tam tak anon in tlar pu ta a thenin an sam an ron kat tir bok pek pon asam akat tir ve nge ni kha chu bazara ama dor thin tu pakhat nen an chuak du na ta chuan kim le abial pa in fob zau lai chu awa hmu malriawa in hriat na neya a thlir dau lai chuan aklai nu chuan akut bak che ta hriam turin dora chuan alu puita ne chuno chuan ina a thla hoa kim le abial pa te khan chabi an ken thei ngila wangin an lo tang ran mai Edward an akut mang chuan olsam takin a hon saka hemi nu hian Edward chu peknen TV showa in lan tura som an nia mi puite chuan thil tam takan zot surgery chungchang te saloon chungchang le mun moi tak siama eizon na lambul tran turten an tibok nu pakhat loading chuakin ngai zong nei ve turin a ron tia Edward chuan angai na shelo takin mic von an tum chuan electricin alo mana chuata a let hlom top mai kim anaw le abial pa te chuan TV atangin an lo ena thil thalo tak Edward chunga a thlen an hlau hle ani atuka Esmeralda bokhan saluna hruaya a hmun mate en kwal puin chulai hmun chu a business bultan nan lei turin ati en kwal pui vel hnu chuan hun rem chang chuin Edward ta chunga chuan alon ta thut mai akor a phela chuta dressing chair chuan hnung zongin abu khlak pui dun zui Edward chuan rang takin saloon a chhuah sana pizzeria lama bok chung kwa lo ngak reng tu te muturin akal ngal nal awa thlen chuan saloon omna le Esmeralda in akora phel thu te kha asoi zuwa pek te chung kwa om atinuam zan lo bil chuan ron pot chatin business a bultan adu tak chuan bank ka loan lak amamo tur thu shil
chumi nu chuan Pekin Edward chu bank ka akal puya mase bank lam chuan social security number te credit man to na tele bank lam kai noi engma nei lo wangin poisa an puk tir thai lo thuan lo shil a credit score te siam chawa ron kir le chau turin an ti ni heti la hian Kim le Jim te chu lo in hialin Jim chuan a chung te poisa ruk chuana Edward man tangkai a du thu a lo shila Edward chu eng tin tin emo han bum thlu thei tlat mai Kim chuan an thil ruam man chu tha ti lo hle ma se an rual chuan akal ve ta thawa Edward a kut mang chuan akal na chu ol sam takin an honga ma se van doi thlak takin alarm system chuan ron sia in Edward chu akal nan an vai chuan an tlan sia san veka Edward chu police in an man ta ni pek le bil te chu rang takin an man na hmuna an ron kala ukil chuan anun pumpui chu ama chawa a hmana wangin chia le thapo thliar thiam lo le aril rulam thlenga angong thu a soi ril rulam kim zan lo anga thu ti tluin an chhuat tir ta ni chu thu chu an thenom kho venga huana siam moi sak thin te le an sam akhat sak thin ten an lo hriat chuan an hlau thongin an ring hlel ta hle a in an ron thlen chuan press mi tam takin a chan chin hriat chian chakin an lo zui dul Kim chuan adin mun thalo taka an hmu chuan a in thiam lo ru hle a Edward hne na chuan Jim hne na a chung te na lut ru lo tura angen na sajia lo shil in rok an tum kha Jim anu le pa te in ni in Edward hi a som chu ani nge Jim ron kalin Kim chuan akal san tin a ron mo pu ve thunga anin hau na sakhop mai thil thleng wang chuan Edward ril ru ana hle a akut zum tak chuan bang alo thai rang chia ma bilan Edward ron zil hawin a thil ti kha adik lo ani ti a ron shil zui heti lai hian ama ngai sang em thin tu Esmeralda khan thudik lo vor darin Edward chuan akut bak che mangin ti nat atum to thu le atlan chhuat thei ram thu a soya chu thu an hriat chuan Pekin Christmas zanria ei tura a somna po kal an tum lo pha hia lani Christmas zan alo thlen chuan Kim le Pek ten Christmas tree an chei duna Kim chu pona chuakin Edward tan vur manga milim moi tak asiam chu awa mu hlim taka alam lai chuan Jim ron au thut chuan Edward ati phuzoka tumlo takin Kim kut chu azai pal ta hlau mai le Pekin afanu in chunga a hliam boi pui tura alu pui hnu in Jim chuan Edward chu huana tangin alo nam chuaka Kim ron chuak le in Edward mu tur lom to lo bok nen Jim hne na thenna bia thu a hlan ta ni Edward chu ril runa takin akal chuaka akor hak lai te chu chep thlerin kalkonga hnim te chu a chep bung mok mai an thenom te chuan Edward a che dan chu police hne na lo report in reilo te hnuwa Pekite na chuan police an ron langa pek le bil te chu Edward zong turin an chuak ngal ma se Edward chuan police car a hmu rualin ina lo let le a Kim chuan duat takin alo kwa vong chuti lai tak chuan hun kal to angai tua chuak le a apa chuan kutlem pahni alo pe a apa kut zung tangte a che bun hnu chuan chhuata a let hlom top aron har chhuat chuan Kim chu ti na ta hlau to em a heti lai hian Jim le a thian te chuan rui chungin motor an lo khala Kevin kongkan tur an su trep tin Edward tan aron chan man ma se a chan na lama Kevin mai chu na sa takin a hliam pal tatlat mai chu rem changa la in Jim chuan Kevin chu atina lui ti na ron puwa khomi te chu ron pung khomin Kevin an ron la son wat Edward mangang chu tlan sia in atira aomna tlang chi pa chen na lam kha pana an khomi ten an zui dul mi pui thin rim chu Pek chuan lawa win Edward chu kaltir turin alo ngen loma police officer chuan asilai voi thum a met puaka Edward chu athito tin dot shrilatum ma se mi pui te chuan ring lawin tlang lam chu an pan zela Kim pon Edward chena in hluile thim taka khan alo zuya
mà se Jim Khan lo zui ru ve zelin Edward tha atum ti reng a shelo Kim chuan hun rem chang muin abial pahlui chu a volet topa Edward a kuta chem kha la in a shoka takatin Jim chuan alo the leng lopa chu chuan Edward thin atisa taphat mai akut zum tak chuan avita pona atla chuak ta ne Kim chuan Edward chu koin a hmangai thu a shilmol mola mipui an ron thlen hnu chuan Kim chuan Jim le Edward te chu in bain an thi dun thu alo shila ati chianan Edward a kutlem chu alo lek chuak wa bok ti chuan mipui te chu an ho dar ta ni atira Peter kha lo lang le in a thon thu soya Kim kha ama ani thu mei cheno pang chu a shila Edward chu a mu to ngai lo thu le mishing te nga thi thei le tar thei ani a rin lo thu a soi bok Kim upatak ani hnu pon Edward chu mensona khan ala chenga vur mangin milem moi tak tak a siama Kim lam lai lempo kha moi takin a siama ne